LPS chhungkaw maicham tukina entute Lalisua Krista hmingin a tharin chibai ule. Tukinah hian chanchin tha luka ziak bung sarih chang 21 atanga 23 thleng hian i lo ngaithla ang. Luka bung sarih chang 21 atangin Tin chung lai tak chuan Isuan na te, hripui vei te, ramhuai man te tam tak a ti dam a, mitdel tam tak te pawh an mit a ti var a. Tin an hnenah, Kal leh ta ulang, thil in hmuh leh in hriat hi Johana va hrilh rawh u. Mitdel te an mit a lo var ta, ke bai te ke in an lo kal ta, phar te an lo thianghlim ta, bengngawng te pawh an beng a lo var ta, mitthi te kaihthawhin an awm ta, Pachhia ten chanchin tha hrilh an dawng ta. Tin, tu pawh ka chunga lung nih lohna hmu lo chu an eng a thawl e, a ti a, a chhang a. Hei hi Lal Isua Krista kha he khawvela a lo len lai khan mihring te ang apianga rawngbawlna a neih chhung khan na te hripui vei te ramhuai man te tam tak a ti dam a, mitdel tam tak an mit a ti var a, thil mak leh chhinchhiahna kha a ti nasa em em a, Pathian ropui nan mipui tam tak te pawhin an zui a ni. Chutah chuan Johana kha khalai khanin in enge zawhna kha a awm a ni a hmasa lamah hian. Johana zirtirte, Johana khan zuitu kha a nei ve nual a, Johana zirtirte khanin Lal Isua rawngbawlna chungchang an han hriat khanin lo tichuan Johana khan a zirtirte kha a kawp a ni maw tikhanin Lalpa hnenah Lal Isua hnenah khan a tir a, lo kal tura chu i ni nge midang kan la ngai ang tiin mi a tir a ni. Tichuan mite chu a hnenah an lo thlen chuan Baptistu Johanan, Lo kal tura chu i ni nge, midang kan la ngai ang, tiin i hnenah mi an tir a ni an ti a, Lal Isua kha an hrilh a. Lal Isua kha a lo kal tura chu i ni tawh em? A chhan chu Baptistu Johana kha Lal Isua tana kawng sialtu, a lo kal hmasatu kha a ni a. Chuvang chuan lo kal tura chu i ni em? Kan nghah chu i ni em nge, midang kan la ngai ang, tiin mi a tir a ni. Tichuan Lal Isuan a chhang a, i khatih lai khan Lal Isuan kan chhiar tak ang khan na te hripui vei ram huai man a tam tak a ti dam a ni. Tichuan i Lal Isuan kal leh ta ulang maw in thil hmuh leh in hriat hi Johana va hrilh rawh u a tia ni. Tikhan an intir tawn a nih chu Johana zirtir te kha Johana khan a zirtir te kha va tir a, Lal Isua kha va biak tir a. Tichuan Lal Isua khan kha a zirtir te a rawn tirh te hnenah khan Kal leh ta ulang thilin hmuh leh inhriat hi Johana va hrilh rawh u. Mitdel te an mit a lo var ta, ke bai te ke in an kal ta, phar te an lo thianghlim ta, bengngawng te pawh an beng a lo var ta, mitthi te kaihthawhin an awm ta, Pachhia ten chanchin tha hrilh an dawng ta. Maw, chhinchhiahna hrang hrang Lal Isua Krista a lei leh van Lalber Pathian nung a nih a, a thil tih theihna lang hrang hrang kha helaiah hian a tarlang a ni. Hei kha kha Lal Isua a nih zia, Pathian a nih zia, lo kal tura chu a nih zia chianna, a proof na kha a ni a, chung chu an hrilh kauh kauh a ni. He mitdel te mit a var ta, ke bai te ke in an kal ta, bengngawng te beng a var ta, mitthi te kaihthawhin an awm ta, Pachhia ten chanchin tha hrilh an dawng ta. Tin, tu pawh ka chunga lung nih lohna hmu lo chu an eng a thawl e, a ti a, a chhang a. Maw? Lal Isua Krista chunga lung nih lohna hmu lo lungawi, amah nge hi ni kan nghah chu, amah nge hi ni Mesia chu, amah nge hi chhandamtu a ni tia amah pawm a chunga lungawi lung ni apiang kha an eng a thawl a ni. Chumi awmzia chu an thla muang a ni, dam nan nei a ni, malsawm nan chang a ni, an duh khan hmu a ni. Chu chu Lal Isua Krista hi a nihna anga kan hriat a, kan hmel hriat a, kan pawm a, amah nena kan inzawm hi ngai a ni. Khatah khan Baptistu Johana khan lo ring lo se, lo awih ta lo se la, Lal Isua Krista tana kawng sialtu koh a nihna kha a hlen chhuak thei dawn lo va ni. Chuvang chuan khang a thil mak tih hrang hrang te, a ropuina tarlanna te khan a Pathian zia a tarlang a, Engkim ti thei a nih zia ta lang a, mitthi pawh kai tho thei. Chu chu Pathian chauh hi ni, engkim ti thei chauh hi ni. Khami atang khan lo kal tura Lal Isua Krista a ni tih kha a chiang ngawih ngawih a, chumi chung pawha ringhlel leh hnawl a nih kha chuan a ti dik lo tawp dawn a ni. Chuvang chuan tun hunah pawh hian nang leh kei hian Lal Isua Krista a nihna hi kan pawm a, a thil mak tih te hi kan pawm a, a ropuina te, a mizia te hi kan pawm a. Nang nge hi ni chhandamtu chu, nang nge hi ni ka lal chu, ka Pathian chu tia chibai kan buk a, kan Pa, kan Lal, kan Thian, kan chhandamtu a nihna kan pawm a, rinna a amah kan din hi a ngai a ni. Tun hunah hian a ni hi kan pawm lo a, kan hnawl a nih chuan he chatuan nunna a thlawna min pek hi kan chan dawn a ni. Chuvang chuan haw u, Lal Isua Krista hi pawm ila, he a thu hi thil mak leh chhinchhiahna te in nem nghehin a awm zel a, hmana Pathian thil tih theihna kha vawiinah nen a la pangngai reng a ni. Lal Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangngaiin a awm a ni tiin Pathian thuin min hrilh. Chuvang chuan he Pathian pangngai reng, Pathian nung thil ti thei hi hnaih ila, he a thil tih theihna hmangtu, rinchhantu ni ila, tichuan Pathian ropuina thil tih theihna hi keimahniah leh kan chungchang thuah hian kan hmu zel dawn a, a rinchhan tlak zia hi kan hmu zel dawn a ni. Aw Lalpa that zia hi tem chhin teh reng u, amah a rinna nghat te chuan eng a thawl e? Aw mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u, amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vang lai te chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang tiin Psalm 34 ah khan min hrilh a ni. Chuvang chuan Lalpa rinchhantu, a thil tih ṭhat zia, a ropui zia, Temtu hi lo ni ila, tichuan kan zawng chhang anga kan inchhir ngai dawn lo a, a fa nih te, ringtu nih te, Kristian nih te, a rawngbawltu nih te, a hnungzuitu nih te hi a van neih thlak zia, a ni hlawh thlak zia hi kan hre dawn a ni. Nangmah leh i chungchang thu, i kaihhnawih, i chhung, i chhungkaw chungchang thu, i eizawnna, i natna, i phurrit, i leibat, sum leh paia i harsatna, i thinlungna, i rilru hliam, I lusun khawharna, mitena an hnawlna te che, i ṭahna, i beidawnna zawng zawngah khan Lal Isua Krista hian a ti dam thei che ni tih hria. In tukinah hian a hnen lo pan leh la, i harsatna te ke bulah lo thlen la. Tichuan Pathian ropuina a tharin i hmu dawn a ni. Mitdel te mit ti vartu, bengngawng te beng ti vartu, ke bai te ke kal tirtu, Pachhia te hnena sual bawi tang te hnena chanchin tha ngaihdamna leh chhuahna thu thlentu, mitthi te kai thotu, Lal Isua Krista hi a la pangngai reng a, i rin phawt chuan Pathian ropuina i hmu dawn a ni. Thlarau Thianghlim thil tih theihna hi tunah hian a awm reng a ni. I koh theih turin i hnenah khan a awm reng a ni tih hriain Lalpa lo ko ang che, lo tawngtai ang che, vawiin pawh Lalpa kutah lo nghat la, Lalpa nen ni that tak a i lo hmang ang a, ni tha ber i lo hmang ang a, malsawmna ni i lo dawng dawn nia. I harsatna zawng zawng hriatpuitu che leh hnehsak theitu che Lal Isua Krista lo pan ang che. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian nung engkim ti thei, kan fak che, kan chawimawi che, chibai kan buk che ni. Thil mak leh chhinchhiahna te ti thin tu i ni a, eng anga natna nasa pawh tidamtu, ramhuai man pawh hnawt chhuaktu, mitthi pawh kai thotu i ni a. Aw Pathian, chutiang ang chu kan Pathian, kan Lal, kan Pa, kan chhandamtu i ni hi kan lawm a ni. Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Chuvang chuan. Keimahni leh kan natna leh kan chungchang thu kan harsatna zawng zawng hi tan hian hneh theih loh pakhat mah awm lo va, tihdam theih loh pakhat mah awm lo. I tihdamna, i ngaihdamna, i malsawmna chang turin tukinah hian Lalpa i hnen kan rawn pan e. Khawngaih takin min khawih la, thu sawi la, kan taksana, rilruna, thlarauna te min tidam la, kawng tinrenga harsatna kan tawh, sum leh paia kan harsatna te nangin min chhuah zalen la, I thlarau thianghlim thil tih theihna kha tharin min hmuh tir ang che. Vawiinah ina kan awmnah te, kan hnathawhnah te, kan vahchhuahnah te, kawng tinrengah, hmun tinrengah min awmpui la, i lamah min hip la, i ropuina min hmuh tir la, midang tan malsawmna ni turin tisa leh thlarauah malsawmna thar min vur ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu lawm thusawi chungin kan rawn dil e. Amen. Le tukin atan kan duh tawk leh dawn anga tawngtaipui tur leh harsatna nei ten phone number tarlanah hian in rawn thlen zel dawn nia, Lalpan malsawm cheu rawh se.